nau pang kum ngami tlangwal tha ne nanin ko ziak tu lom te mar Christiana kum sang ni le som pathum ko la lo her chuwa chuan lim takin thian hawin kan thian pa sipai kal liam tur chu kan thla liama lunga leng du nge mai kum pui su lang vein man lai chang ma se len rual te ne na kan nui ho lai zan kha mitha an acham reng aral theilo ani tu kha chu kan thian pa sipai kal chu abo ral ti thom kan hreta thut maya an omna a hlata wangin a ruang lo thleng thei mai don lowa zan ni vel an ron thang angai don ani chumi zan chuan kan kom thlang no pangte chu a hlim em ema anu le pa le midang te hmu lo po chuan anui hok reng maya anu chuan a fapa no pang hlim ziam hmu chuan a thil khal nui vel mai ani a ring liam ve maya bathroom lama azun lai te po chuan a tong chara anui har thina anu chuan boipui tungai koma atia keima thian pa ti in tong fi alo tak chung hian a chang ve maya I thian pa mo an ti le a heta hi a fel lutuk a chang le a kang theya a chang le alo chuka kanin fiama ati tamai chu ta zet chuan anu multhi ading sung thei mai a fa pa mu lai chuan anu chuan Hlauhawm lan adu si lawa kum ngami lekin lem khatianga rei changin a kom lem pein a thiamin a rin om si lo anu chuan boite tu manom lo hi ati chuan I hnunga khan a dinga anuyania I hmulowang ati sam et mai engtin nge oma ama chu ti anu chuan azot le a sipai kora ha apa lutuk anu khitiang khi ka du ve ati rewa anu chuan makti in nuam lo ti na chuan aron khata a oma nuam thei to lo tuna la khotlang in a ruang lo thlen hun ngakin an in lama chuan an ngak hlomania boi puya pa po chu kal vea an pa chu khol ngala an pa chuan alo ho ngal tur thu alo hril ve maya boi puya la chuan kom nei ni om tak hian ala tong chara school chung chang zo na te azo ta ami bia ga tong le mel engma an hreve thei si lo anu chuan boite ngi thian pa chuan a soya a hantia sipayania silai te teng te soya anuam lutuk atia ama chumo superman ang khana thlok theya ka du ve e atia engtin nge mi hring an thlo theyang boite ati lai chuan o anu thian pa khen thi nuwa che an thlok thei ati le tamaya chuti lai chuan an pa bak chu kota aron in hung ri ta tuta anu chuan an fapa chu chian lo ruk na anei moni don le ti ina mang ang rel rul le to a an pa chu ina lo lutin thil om dan an nu chuan a lo hrila boite lo kalte mu toila atn tia ole kalru room lama pheyang u ati lai chuan an fapa chuan thian pa ka mu to don keima bula lo mu vela ti in tharau chu soma angoi wanga apa chuan I thian pa chuan engtin nge ti a han tia kan mu ve ngai to lowa mutui atia khuma chuan thosilen chunglama chuan kut vai lawin bye ti in anui vera boya ila muami thosilen chunga khian a oma an ti chu nuam an ti lo khop mai hemizan hian anu le pa te hi an meng tlai war zak nge ani ram huai nge tha no pang ti buai thin chu ziak tu lal nun sanga he thil thleng hi kum sang ni le som pali kum tir lam mai kha ania mizoram kho thlang lama thil thleng ani a khuwa hi kholian ve takania a hria emo hemi khuwa ami hi in lo om po ani mai theya in poi ka soina lo ni palang ti chu ka hlau khop mai khoming le mimal ming ti mual pho le ming tiau tumna ani lo ani khongai takin a khomi le a chanchin kan sei tur te laina thian le mel hriat in lo omani chuan in mi hriat thiam na le ngai tamna ka ngen masatak mewani April thalai holvel khan he khuwa hian ka zin thla ka cham chung hian kan pastor te in lama hian ka leng lu jing ve khop maya kan in nel vel le ani tu khat chu kan pastor nen chuan kan jing len vel mai maya thingpui dora kan chol lai chuan
kan bulapa ho chuan he kan sei tum chan chin hi an lo sei ho lai laya an thil sei chu ka ngai ven hle ani ti kan pastor chuan a hria ni tur ani nakin dewa chung pa ho an chua deuh vek nuwa chuan kan pastor chuan kha an no pang sei kha min a sikul kal tur min ko mu ve a chiang deuin ka mu ve to sin aron ti ta phong maya a sei zom be sei ti hriat takin ka han en ho mai chu a mu mai lo ngai mai ti chuan chu chan chin khotang ti ti luwa tu ber chu ti hian a sei chun zom ta ani kan pastor sei angin karon sei to mayang he chan chin hi amak na chan le ti ti a ti tam chan ber chu he no pangina aram huai mu dan de chu ram huai thu cha a sei chon thin hi ani he no pang chu sei lo anu le pa te pon he tu na anin mun lo nei tu ma sa te chan chin hi an she pha hau lawa tu manan shil parin om lo ma se he no pang hi ram huai mu thinin thu a cha a sei chon hian chu an in mun lo lu tu ma sa a an nu chan chin chu ani a sei chu thin ni tun ma chuan he in huna hian nu pahlim ve thei tak hen om thina fa nei le nei lo kan pastor hian a soi tel lawa ka hrebik lo ani an nu zok chu pathian thu a po tui ve takani thina an nu a phei chuan mi hlim sang kan tiang hian na sat taka soin a tui pui chho ta ema ma se huna lo kal zela alo da ve tiala a rei nu phei chuan biak in po thleng ngai tamang lawa in chunga hian in khung chot mai thina a om dan chu ril ru buai lam ang hle to ani ti chuan alo rei deuh dewa a che boro tial maya mi reng chuan ril ru buaya an ngai vek to ani ti chuan a pasal po chuan ti ngai na hriat tak lawa chuan an room chung kil khata chuan zel ang deuh hian bo ma siama chuta chuan a khunga ei tur te pe in ti chuan na te a tho san ve thei thin ta chaw ani huna kal zela chu nu khongai thlak tak chu nat nei na tlak buak na se mai ti in a pasal le lai na nai te chuan phailam doctor thiam te ron turin zipin an phur thlata a anu rei vak lawa chuan an omna hospital a chuan khosik pui nat na awangin athita ani ome ma se he no pang te ro hian tlai khat a school bang an step a chuk chu an step top a hian korvar fual ha hi ama hnung chhun zong lo thu a muwa hlona em po nei lo chuan a chuk ve maya ma se a zona thlen chuan chu lo thu reng chuan no pang chu aban a lo man thut mai le no pang hena chuan beng cheng lo tur le a thu sei chungun takangai thaturin atia ti hian mi zong khan ril buai momin ti veka ma se ril buai ka ni hau lo tin ka thi dan po kha khosik pui wanga thi amo an ti kha ani lo tur sai hlum ka ni heng ka sei hi I chung te le mi zong hena lo sei chong ro I sei lo ani chuan ka lo la in lar fawang ti in he no pang hian a hena soi ani ati chu tak chu ani mi ten he no pang hian dot mai a soyan rin lo na chu eng tin nge no pang hian he in mun lo lua tung ma sa te a khan ril ru buai an om ti a hria tang dot phua chop ni se anu le pa te pon an hre lo ani sia tin an khua po upalam ho lo chuan tu man an hrep kha lo ani makve takani ma se upa ho ero hi chuan khosik pui nge ani a thi na hi a ruang po postmortem nuwa ron phur chho nge ani an ti ve tlat thung ti chuan chu chan chin an hriat chuan anu le pa chuan mang ang ema mi mal le ko hran ho te somin tong trai na le zai khom na te an nei ta thina an ina hian chu tharon in lar po chu a re ve ta veu maya ma se zan khat chu ko hran ho an zai mup line chu no pang te chu an in chung thawa bathroom a zung tura alut chu a ron leng chuak nol maya a mutu te po an rak thot nge a thil om zian zo chuan chu no pang chuan kha tha ngei kharon in lar le in min mana min ron the chuak ani ti in a soi le tlat mai ti chuan ko ran ho chuan tong trai na tenen beingor sawin bible te an chiara an bei chiam maya chu ta tang chuan tun thleng hian ala ron ti buai le talo chu ani mele hei hi kan pastor in min hril dan chu ania lo om viau phei chu ani lawa ma se
ataka thil tleng ni nge thokhat pum top witness thil ania wang hian ka ngai hlu ve renga kan ron post ve top ani e thlasang nge ram huai ka sut ziak tu than oma kumsang ni le pakhuwa khanita in ka hria lungleya le khajira ka omlai ania lungleya tanga ka ho phei tur chu chonhudar thum le achan ve ve la ka chuaka heti lai hi aizol tu lunglei kong thar jok an lei zo lim vel kha ania lunglei atanga hawlong thleng vel phei chu an la siam zo chi lo dewa ma se akal lui thei tho zu ka in ve thin lai ani wangin lunglei bazar venga chua ma in tlem chu kan lem ve sek nge a ma ni chawa chu huilara in khal phei chu ka peilo angreng hle maya ma se thian te ho pui tur anom box si lo ho ve ho la sumoin an ho dai box sia ti chuan dar li vela puk pui chu ka pel fela ka bike la chak that wang lai ani wangin ka tlan tluang angreng hle hawlong khodaya zun pain kalem le sek ti lo chu ka chol lo reng renga then zola thim main choi man ka tum thlatani thim thet theta then zol chu ka lut ve ta rama cho po rei ei lovin kain khal chuak le ta nga la then zol ka pel fel nu ser chi peng po ka pel fel nu deuh fe a he thil hi ka tong ta ani kong chu akwal deuh hle a chuma jin na sat boka wangin headlight chu sang thei ang berin ka da boka ka ma chum jing kara chuan puan dumain khu ni om tak kian kong chu voi ni vel chak deuh hian arang cross fuwa maya chu thil dum chu hnai em maila chuma jin na sata wangin enge ni ka mu chiang thei chuang lo karil ruwa hlauna ron luta ka thil mu hi thil satlia ni lo ti hria in chakle zualin ka tlan ta phut maya chu vele ka ma aron dum pheile zuaya ka suta chor maya ni keipo ka tlu chiang hle ka sut vele chuan ram sa ram ni si lo patling na tur lu tuk rak vak ri hi ni in ka hria aron rita chiam maya ka rap ngei mai kei chu ka tho wata ka bike a chem ti ponga event talo chuan ka hoi sen na zong ne ka thil su chu enge ni fia ka watum ta ma se ka zon ngial point eng ma ka mutareng reng lo maya minit nga vel chu ka zong man ome gypsy pakhat hiaron kal hlau maya minron buai puita ani ka mel hriat ten lo ni hlau le nga la ka bike ka chem ti ka en fel nu chuan asira rang ti mai lo chu chia lo om lo hlau maya chak mang khengin aizol lam chu ka pan le ta ani in ka thlen nu ka hriat le danin ka thil sut na lai mun vela khan ka kalmani chi khan vai trak lianin midum kong lai pakhat lo chil hlumani ome ka thil ton chu tu ma ka hril ta lo ani in ka phlum thla mandeu to khan rama thian pathum kan riaka kan zinga pakhat le a thian thatak pakhat mun dang riak ve tho chuan si tlan sakhi an changa pakhat jok chu achak thing bul phena thu in pakhat chu athlang mau kara oma khuwa thim fel or tia chuan chaklama tang chuan sakhi chu aron ri thlabuan buana achak jok ami thing bul ngenga thu chu a hmuwa a hlau tlan chia lo nia reilo te a re le tamak chu achak jok ami chuan a thian pa mau karom chu fai fukin azuk kova chan let na hmulo ti chuan thom dim takin zan thim phui mu pa chuan eng po chingam lovin a chuk thlata a sakhi thom top na zon om vel nia rin chu a han en kuala dere re pahni a hmu chu a kap ta thor maya chu vele mi hring na tur tre that thomin azui nga la si bul chia mau mun kara tanga a thian pa ron tlusop thlanoi chu awa muta ti chuan kan thian pa chu thlam kong khar bo hong rokin thlam chuata chuan a ron lum lut ti ti a theilovin thilom zia chu a soya aria pui keile mi pakhat chu rang takin anin ka na hmuna chuan kan tlan chho ta nga la a hliam tu ber po chu thlama chuan kan kalsan daya thlama hian mi pathum kan riaka hliam tua ri hmun dang riak ani a hmun kan thlen chuan alo la chat lova mi pahnih ren ron chau kan ni si tunge khuwa zual kawakal tur le tu zokin nge hliam tur chu lo om pui don kan hupur hle mai
a to pa tlo mai chua zoka ka tangta ka thian pa chu zual ko turin chu mirama tanga kilometer thum vela khuwa chu fe kong chho zet mai zo chuan a panta a Hlauhwm po ni lovin accident awanga hliam tur ompui tu ni chu thil nuam takani hau lo ram hnuai kor chep zan thim phui mup maya le ngal hliam tur la biak thei heksu a rum thom te kha tun thleng hian thei ngil har kala tireng mai korte kam sir vel thing tang neu chu Lawrkhawm in mei ka chep al hlu maya ma ni in galo ngak taran ani hliam tur la chu boi som vak ngai na wang si tho asadu phat phat te rei vak lo hnuwa a hliam tur thori shrok chu han en chianga a zoi nok mai alu ka han soya ka han ko chiam po chuan che tura om talo a chat thman tlat ti chuan le midang lo thlen nan dar kar khat vel lai alom si kongkal le ramwak then khatan om yal takin ti in ka ti ngai na hrelo chu ka kuk ta vaka chana reng ka dong lo mei eng tal churan muan om hlau takin ti in ka chep tha sau sawa a kho har thlak dan avakho har thlak zual du bik tak em o ti chuan le thanglam kong pui la ang reng tak zon vela mi hring tong nok le kan om na lam ron pan ni om tak thom ri deuh nuai chu ka hreta a ka har song mai kal son san chi ni a ka hriat lo awangin mei bula tang chuan ka lo ngak ta a minute so me ma som panga dar kar chan velai nuwa po chuan lo thlen ti reng an la nei ta lo minute so marala som panga rala dar kar chan velai nuwa po chuan lo thlen ti reng an la nei ta lo cheu mai chu mak ka ti dewa an thom la chu rele mak to mai si ka nga hlel lu ta ka rasualem ni chu o ka tiril ru hiala chian tuma ka tho kan lai tak chuan ka chak kor te koi thim lai a tak mai chuan lung lian taka vom rik dup ang hian thok le khata ari dup maya ka phuna sange mai thom re tlok kar voi le khata ri dup mai chu tu po ni sen phut lo ka ring bik lo ti chuan kan en kwal thuaka engma mu tur om lo ruang la chu kora tak mai chuan ka ban phak ringin chang el na chunga amu koi ngu ta a che to ei mai box si lo keila chuan kan man mu atalang khan ka silai ka lo thei ngil dai mai box si mi thi pa silai la chu ngai tu na man po om lo wa kan phili buai wang khan khoya nge om po hriat ani to box si lo ka mei tu la chu rem trep to a kabul vel adang to bel tur a om hnai mai to si lova mi thi pa ruang pi amau mun kar chu pan phein thing ro dang ka wazonga ka en kol duk lai chuan mau kara chuan mit meng de thiang rual mai ka chun fu ta summit ti donila ani theilo a om na zone kha mi hring pa ngai lu zone ai point ala sang ma ani ka en le ngata ka mu to lova mun dang vel chu ka en kol papa eng ma ka mu zui lem lo thing tang ro ban bul tiat vel le a ya ther lo deuh te chu Lawrkhawm zungin ka mei tu ana lampan tur chuan ka in siam rema chutia ka torchlight ken on velina chun kwal na lama chuan ka chak korte koi thim zinga chuan mitmeng de thiang rual chu ka me en chuan a han chun fule a ka mei tu ala al tur om to lova a ling sen huam ringot to a mi thi pa ruang chu me en chuan ka juk chuna angai reng chuan alom na in ami ta ching lo na tur meng kal ru mai chu chiang setin a mu thaya a ma a thom enge mole ka thil mu awang te po aniang ara pom zual ria win ka hrele ngala pithang pui thil mu mak le rap thak tak mai chu ziak tu lom te van pasal tha tlai lama lo nia hospital a dam lo kana hospital kan kal ni chuan dam lo mun na khum in tlar phei duat kara chuan kan pen ri phei thlaka usangi le keinen chuan bak tong lam dam lo kan tloa khua chu alumin thana ban chuap maya hospital building dai nuam taka chuan kan dam lo tlo tur ta chu khum in tlar zinga alai vel bora chuan an lo oma apia chuan pithang pui ti mayang kaya ai no panganina nga pasal nei to wangin
pi in kan ko mai ange chutia kan hanin mu chu kan ti luama ha chan chin le athil ton rap thak tak mai chu soita a mela tang chuan kha thil mu khan ala ti thla phang ani ti chu a mela khan alang renga a soi hre viau na ma se soi tura kan nor ve do tla ta wang chuan a soi tang nge a min mel ran chung chuan heti hian a soi ta ani tlai kho thiang kuk mai hnuaiah chuan kapi nen chau ina kan oma kapi chuan thil eng emaw sekar khoina buai hle a keipo chu school kal lai te kania wang chuan ka homework lam te buai puin ka buai ve hle a khua po tlai tana cho te kan eya thian te ho pon lo lenga alo tlai don ta a an ho taloma pona chuan school no pang form ha in ading reng maya chu ka va hmuwa a pi so in leng tur te aniang pona so an ding reng mai katia kapi chuan in leng tur aniang chu mole min tiliam maya a samathur bama kei chuan thianu lo lutla kan tivaka min chang reng lo a mel tak chu ka mu chiang theilowa a samina hlia wangin ka aureng lai po chuan ngai sak omina om mia lo minit nga hnu vela chuan a omna atang chuan a phe vuaya a ron ding nai ko ka chuan ka en renga a ron nai le ko ka a phe vuai ani ber mai voi thum nan kongka a ron thlen don che chuan thok le khata chuan bo ruak a tham ral ta dai maya ka pi po chuan alo mu ve renga mak ti takin soitur po kan hrelo kan hlau dun hle mai ani atuk zinga chuan school kan kala ka thian te ho chuan kan ina hran thu an lo soi huai maya mak ti takin thilom zia chu ka zot chiang wata ni zan khan kan run leng kan ho tur kha mei che pakhat in kong ka bula chuan alo oma a mel kan ena mel nei lo renga a mam vek a hmalama tangin kan kala kan kaldan ang zel khan alu khain her kual vek theya chu kan thian te chuan an lo hmu hi lo nia ka hlau lu tuk chu ma ni ho po ka hlau pha ta ani ati hiala chu mi tuk chuan mei chedam lo pakhat an skola mi chu a boral che thu a soita boka a mela tang chuan ala hlau hle ti a hriat khop mai kan thlamuan ve luam tak na a thla sang nge dam lai thla ni zo kang o ti in karil ru in ka ngai to zui funga chuti lai tak chuan nurse pakhat chuan dam lo kan huna tope aron tilang langa ka suang to na ramatang chuan ka har hlola kan ho san ta ani